Vawiin chapchar kut ni tak ka nih vawiinah hian hei thian hoin sangha buk kan tum a khang ding kan la thla chawp ang kutah hian aw saw saw hei inphur dan tur ka insiam rem nasa khawp mai a hei panga kan nia mut bukin a ngai bawk sia hetah bike pakhat hi hei ka mut bukin a nia in up bur khawp mai a hei. Nuam dawn khawp mai tunah kan rul la lai te kan rawn ti lang leh dawn nia. Hei hi hei kawngthla kha nia den khawp mai hei hetlai hi lo vah chap a nia hemi vah hetiang vah chap char lai tak hian chap char kut hi an hmang thin a hei vawiinah pawh Aizawl lamah te hmun hrang hrangah te chap char kut an hmang mek a ni hei tui tak hi changtupa kan pasal tha deuh ber ang khi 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 khang ding kan tia hetlai rawn uai thla zar hi nia a hnah vel chu hre ngai lo chuan khang hmu hna maw ti mai thei a ni khi kan sangha vuakna tur chu a ni a hla zawk kha i sat hmasa lo a hei kan hian sa chhum a pakhat zawk kha a va buaithlak duh dawn ve. An huk chhuak chho dawn a hei hi kan hei physio te pawh kan nei thlap a ni keini thian ho sangha hmu tur chu zel ro pawt leh ro a theih tep pawt leh ro la. A hmawr ve deuh mai kha aw hei hi ta a ni khang ding chu thang mai a an rek kual anga a kawr hi kan lak a a leimu hi lak loh tur a ni hei kawr chawng hi an la dawn a paw zung zung a. Ni bu fai te keng ve maw ei ve ken loh chuan phun chung na ni maw hoi Chuan Pawchawa te an khawk leh mai dawn a ni. Pawi lo a chuh hian that hmel hle sen sang mai hei hi. Hei hi tan hei hi nakinah luiah kan vaw chip anga sangha kan vaw dawn kan ti sangha tak tak chu kan zuk vaw dawn lem hlei lo a. Hei khang hi kan vuang a hemi tui thli hi an lo rui thin a ni ti sap sap mai a kan vuak pui ve phawt ang e sofa tih zawng hi lo ni ta a ni hei chuan hneh thui viau kan tlan thla leh dawn a hei hian tiang char char khawp mai heng kan tlan thla lo ka inphur deuh far mai bawk se he kawng chu lai vel hi kumin lo kar leh vel an hal ang a a mau lo hnawk a nih hi A phe vek phei u ruat a phe vek hu hei a phe hei eng rawh aw ka camera aw than dik chiah hei tap Sawi rawh thil he so lo leh kan ma so tut lawk thei ve Kan leng a lem leng thei mai ang ha hei mi rawn hawlh dawn tak hei hi ka lo chhuk lawk mai ang aw hetah hian hei kan thiante. Kan bawr khawp a. Aw tlak thei tlak rawh. Tum leh mek a ni hei. Hei pawh bawr tha laih laih khawp mai. A tum lawk. Vah dawh hnuah lo tu leh thin a tiang hi buai thlak lutuk a. Aw kha hei hi pause tang ina hei pe ta lo ve lui chu kan thleng ta hei tui lo tlem khawp mai a sangha pawn van hmel khawp mai pat ek tam riau mai a hei tlai khian thlam lo awm hlauh mai tlai khian riah buk sak ngai lovin a riah theih dawn a. Tih zia hle a ni tunah dar thum leh eh tlem thum leh sawmli vel ni tlai hian kan thiante pahnih muang fala te pahnih an la rawn kal ve dawn a eh saw an khang ding put nen rawn lang ve hlawl mai kan physio a nih khi khi nghah ngaia te pahnih. Nghah ngai te thian dun rawn thleng ve leh dawn a aw saw ngha saw chu ma nun a zawk a ni saw rawn hawi heu mai hei a hnung a khi pakhat nghah ngai thian pa an kal ve leh a rawn vir thla pup pup rawn vir thla pup mai a ni umm i duh tawk leh phawt tak e. An riah na tur ania nawm hmel dap tawp khawp mai hei lui pawh kan hnaih dawn e lenkhang kan keng bawk a lenkhang paruk vel an ru te mut bu te hei duat pa pawn thing a lo fawm a. Nuam dawn hle mai hei. Chau vem? Chau vem. Kan physio. Chhuar vel pawh nuam dawn e. La. Chau ruai e. Chau ruai ruai e. Mai bai phawt u darnga leh min sawmli lo ri ta hei khu lo thim ruih tawh keini hei khi nen khian lenkhang kan zar a tluangkima nen kan thian ten tlai chawhmeh tur pawl khatin an lo han vua hei kan han pawh chho dawn a heta hi an lang thei ngem aw khu khung te pawh khu ah. A lut chho daih puk a lawm aw a chhak ah bakhat te zawk a la awm ka chhun a puk ah khi tah hian an lut chho va pakhat hei then chu hei te chu rawn la rawn hneh thleng vak lo a nih hi dut duk a na mahse nghalim an bawk vel tan a. A vawi hnih vawi thumnah chuan kan thleng chho a a vai lai chu lak tak tak theih loh hei an lo man ve anial a hei hemi te zo tai aw hian keini kan leh khang zar kan la en leng a a sangha tak lo deuh han chhun chhin teu sangha sir a sangha tak lo aw ti vel khan a tui dawn a tui hlang special kha tui kha tak tui dawn khawp mai. Hei chu tlai chawhmeh tura kan tih hrim hrim a ni ta. Len den vawi khat na. Heti lampang chhak lampang section B lam hotu pa a ni hei hi. Tui dawn khawp mai. Tihian kan haw thlang a buk ah khan rawng kan bawl ang a. Tui rawn chho a. Chu chu dawn ni. Hei tlai chawhmeh tur kan ti thlam kan thleng thla a rin aiin lo awm ve heng ho hi chu hlim hlang deuh tho a nia. Kan rep anga hei heng ho leh tachin ho zawng leh khi khi Zan in ah kan zan in chawhmeh tur a ni ka rawn mukbang dawn a ni ropui dawn khawp mai tam khawp mai ti mai ila hei kan rep ang a te hei kan hotupa deuh ber kawmaw rawn hawi teh aw hei mukbang na A vai thang kamna englo hmel thei deuh in tih kha a ni hei hi. Thei dawn khawp mai a vawt khawp a hei an huh vek a ten. Nia tam duh dawn. Nuam dawn khawp mai. Pawi Chaw hi chhum mek a mi tirhmah hian chaw kan chhum a hei kan thianpa pakhat thingpui kha lo dah sa teh aw in chak tlat thianpa nge a an hmel a kan rihna tur laikhum kan zalna tur a ni e tawk leh phawt mai ang e. Zan dar riat lo ri ve leh reng tawh mai a hei hei kan han rep zauh va. Nia tui hmel khawp mai a ni chuan A sen ho khu sak e kaikuang a nia. Sangha nen hei hi kan chaw bel a nia panga ei turin chaw no engzah nge chhung bik no sarih vel bawr zen zawn nia hei hi tan zanah hian kan mung a nuam dawn khawp mai se vawt ve deuh hret kinah ka rawn mukbang mai thei a ni. A intih thlak lum ve nge awk awmna hi ruam ang reng a vawt ruih mai dawn a duh tawk phawt ang leh in duh tawk reng mai.